tuna kan hmuh lai hi bung bangla ani a bung bangla hi Aizawl Hmar Lampang zema bawk atanga kal thlak zela tuirial kawng chhaka awm ani a helai hmun hi tun hma chuan Aizawl nual leh tlangval te leh sarkar hnathawk te picnic na hmun pui tila kan soi sual awm lo helai hmunah hian bangla in pahnih adinga sam type pasak ania a sakdan phungah hian a mawi em a tin tun hnuah hian enkol chhun zawm loin a awm ta a nih hmel a kan han bel chiannai hian sawlai piah deuhah sawn art and culture in kumsang hnisawm pahnih khan renovation te chun nei a chumi hnu chuan enkol chhun zawm a awm vak lo nge mawni tih turin a bang te hi hei tlabal tan ang renga then chu ke a mei hola inziak thil tam tak a awm a a tin a sira hmun hma te pawh a ram em mai a hmun hma nuam tak ti lo hian sawlai sawnin building sak tha tak mai a awm a saw eng building tur nge tih tunah hian kan la hre chiang lo a ya piah deuhah sawn chukidar pakhat chu chhungkûr an awm ni ten kan lo hria a chung te chu helai hmun hma awm dan ani a bung bangla hmunah hian hei tuna kan soi ang khan pahnih building in pahnih bangla pahnih a dinga hei hi a sakdan te pawh hi a bangla ruih kan ti thei awm e a view te pawh tha a hmun hma a nawm te lul nen chei that lowa awm hi a ui awm ang reng khawp mai a han bel chiang dawn nila hei a hmun hma henglai ang te hian hei thutna nuam tak tur tun hma te chuan an siam thin a nih hmel a chung vel te chu tuna a awm dan a erawh chuan enkol lo leh in ram mai ang kha a lo ni tawh ni an en chiangin a hei heng hmun te hi picnic ho thian ho kal ni han thut khawm a han in tih hlim nan a hun lai te chuan a nawm hmel te lul nen tunah chuan a tlabalin chei that lo ani tawh a ram rem rum tawh mai ani tichuan he lampang hi tuirial kawng thla lampang side khania bung bangla tanga han thlir thlak tin a hmun hma hnim a a hun lai te chuan hmun nuam tak leh thlir nuam tak thin tur ni ma sela tuna erawh chuan hei ti hian a tlabal rem rum tawh mai ani kan hmun leh kan hriat ang hian tiang hian a awm a ti hian a hmun hma chu a la ding renga amerawh chu kan hmuh ang hian chei ball lo leh chei hnum lo enkol tawh lo a ang riawng mai a amerawh chu enkol lo tok a nih lo theih anga a lan na chu electric meter box ala awm a chutah sawn consumer number te ala awm a mumal tak erawh chuan electric connection lampang chu ala awm a nih hmel a hetiang hi a din hmun erawh chu ania hei in pahnih in karah hian thut hona thil han ei hona tur te pawh a awm a amarawh te hei pawh kan hmuh ang hian hei ti hian a tlabal rem rum tawh mai ani tichuan helai piah hi in leh in karah hian bung chu a awm ta hei hi a bung bangla an tih ber chan chu nge chu kan hre lo a bung kung thingkung lian tak mai awm a tichuan hei hi a bangla hnung lampang atanga kan thlir theih chu ani ta ti hian hnah thel phia fai lo ka rem rum mai a hmun hma te hi a remin chei ball a nawm dawn te lung nen hianin chei ball ani ta chu lo a ui awm khawp mai a Aizawl atangna hla lo a kilometer sawm pathum ani a minute somli panga kal vel ani a darkar khat kal pawh ni lo a an tei hawi nan te leh han in tih hlim nan te thian ho te pawl ho te pawh niang hmun rem tak tur ani a amerawh chu ti hian a tlabal ta ni a heng te hi a thu nei tur lampang ten han chei ball le sela Aizawl nula leh tlangval ten tei hoina tur vah chhohna tur kan nei lo ti an ia kan iak lain heng dai hnaiah hmun rem tak hmun tha tak a awm hi han chei ball ni leh sela mi tam tak tana hang out na tha tak tur te pawh ani anga thian te han hruai nan te mi khual han neih tlang te a han
kalpui nan te pawh hang out na tan restaurant ei tur te awm sela chung anga te chuanin sarkar hian a ti paih lo ni pawh mimal han outsource tir sela chung anga te pawh chuan tha takin a enkawl thei awm e a hmun hma hi thasia a ui awm si ni tih kha kan han sawi theih ni sela tichuan helai hmun hma hi kan hmuh ang khan tihian in leh in inkar ania hei bang te chu a din hmun kan hmu anga a kua a a ke a meiholin a inziak rang rem hlum mai ani chung vel te chu a din hmun ania hei hi a hmalam a front yard kan tih lampang kha ani ta ti hian chei ball that ni sela hmun nuam tak tur ani heng hmun te hi.